number hi eng tiang chi a lian nge isuang tu thei trillion tam tak to pem ni professional mathematician emo physicist ro pui ini lem lo chuan I chan na hi chumi bor vel ati thei thawang chuti chu he number lian tak hi kan mi thla don em nia papera zero tam tak zia chhuatum ringot ero zia lo ti hriat masak a tha a ka soitum zok tak chu kan Khawvela tanga kan mu phak chin observable universe chunga atom zong zong zat tilang thei tu le khum thei tu number khol a ti hi ilo hre to ngaiem nie thil oi lo tak chu ani nge ya amaro chu he khol hi ataka mu tur tlat an ngai to chin ta la zero tam tak chhiar thei khol chu turu tak tur ane he number len zia ti chiang tu chu nang emo ke emo kan thla kal zel te po hian he number machine in chhiar to phun hi kan hak thleng man zo lowang chuti chu he khol hi enge ni tang le khol changkang tak tia soitur chu ani lo phota amaro chu ho ang reng tak ani lai hian he tiang ang device siam chuak tur ero chuan number lian tak tak hi kan Hriata kan man thiam masak vek phot angai thung ane number lian tak tak an te dan kan hriat thiam theina turin aul sam ber tang hian kan soi fia donanga entirnan makta duai hi 10 to the 6th power ane blockbuster movie entirnan Avengers ludzong te kha dollar makta duai zatam tak ania do theina nen chuan makta duai hi a chhiar thlen thei mai second makta duai khat hi ni som pakhat le chan ve chau ania lekhabu puitling china pom standard book makta duai khat chher chuan hian kan Khawvel atmosphere khi apel don lo lekhabu cha tak pakhat hian horop makta duai khat apai tling thea entirnan in chong makta duai khata sang han sata angla ding lovin atlusop ngalang nima sela ingai tu na mangkhan hanom theita ang se chong makta duai khat chu kilometer sang thum vela sang ani theidon ani chuan tluk le thing on ve thung hi le he number hi chu atam deuh hlek to a tluk le thing on chu 10 to the 9th power ani Khawvela hian mihring tluk le ding on sari le achan ve chuang kanom to a chorwalin mihring thluaka hian neuron tluk le ding on za vel a $1 billion inei chuan nom chen na long luxury cruise ship te hi chu olsam takin ilei thei mai dona nima sela billion number chhiar thlen tumero tu mihring ma hian an pe arin lo sanamang hian entirna han nei taila second tin hian number hi kalzel ta ang se kumsom thum pakhat novela chau tluk le ding on hi athlengang 10 to the 12th power chu trillion ani ve to thunga tuifin Hriata hian sanga trillion thum le achan ve chuang anoma bacteria trillion chuang khom lu zaw zong hi chini hlom khat te pak hi ani lo trillion second hi kumsing thum sang ni chuang ani a zia chu trillion second kalta kha chuan Khawvel khoi emolaya hian Neanderthal thla to ber hi an la ti na ani a Khawvela lekhabu print chu to zong zong horop bel khom hi trillion za vel ani quadrillion ve thung hi 10 to the 15th power ani a pakhat dota zero som panga a he number hi alen lutuk to wangin entir na mu mai tur hi awang to hlea rin dan chuan Khawvela hian fang mir hi quadrillion khat vel an tura ngai ani amaro chu mihring te ang hian chhiar pui census hi ve theilo wangin kan oilo chu mimal ngai dana ain ngat rum khat chu American me Chris Reynolds ta bank account ta hian dollar quadrillion som kwa pani z transfer lu pal along ni to a hei hian hun reilo te chung chu Khawvel mihring piang to zinga house ber ani tir entirna pakhat le chu quadrillion second zan ni aral le huna chuan ni ki red giant ta achang to ang 10 to the 18th power chu quintillion ani to a kan soizo tak chi quadrillion icon sang khatin atam zo rin dan chuan kan chen na Milky Way galaxy diameter hi holtlanga kilometer quintillion khat vela thui ni tura chut ane glass no mang hian Khawvel tuifin riat hi han chuwa tumma la quintillion nga emo ruknu vela chau Khawvel tuifin riat hi iswa kang theyang
ti chuan atopera Rubik's cube channa combination chua theina chance hi quintillion somli pathum ain ala tamzo tuna chuan number lian tak I han la don te ang entirnan septillion hi 10 to the 24th power ania class no khata hian tui molecule hi septillion som set aleng tuna chuan kan soitum per number pakhat nuwa 0 za set omna 10 to the 100th power he number hi Google ante internet search engine lar tak Google nen ain anle anlo chung changa poina tur aum lo ti hriat a thome Google ming hi kumkwa chawa upa Milton Sirota phua ania he no pang hi American mathematician Edward Kesnarava pa ane he thil hi kumsang kha zakua somnia thleng ania he min nu kumsomni aliam nuwa Kesnar hian ale khaputi chua mathematics and the imagination a he number lian tak ming ko nan hian Google hi aron mangta ane ti chuan Google ming chu Khawvel puma hriat lar ani chautan ta a tuna internet search engine lian per Google hi information tam tak mu thei tu ani don wangin company mu chuak tu te chuan he search engine hi he number ming choya phua hi antum ta a amaro chu atop lama horop hi anti sualta ka wanga tuna Google horop hi pulen tamai chau ani a han thak le kha achi to lo ni ngei tur ane Google number a hian 0 sa z a om kan ti to kha hetiang number tamlut tuk hante khin theina tur hi Khawvela hian a omin iringem hetiang za ta tam number te khin theina tur hi mitam zok chuan a om kan ring to lo nge yanga amaro chu Google number entirne hi chess game a hian om tlat mai player pani ten safoi li ve an chet son tir nuwa hian sada son theina possible position hi thluk le ding on zan hi somriat pariat set aum to a complete game a phei chuan possible position hi Google chuang tai a om Google hi kan hmu le hriat phak chin universe chunga atom om zong zong ai hian ala lian zoka chu dan chuan atom hi 10 to the 78 power tanga 10 to the 82nd power fel a om ti hian Google number lenzia hi suang to thiam mayem black hole chungchang ti ti ate po Google hi an mangthina entirnan galaxy pakhat mass tiat set supermassive black hole hi athi emo asong tet po makhun thleng tur hian 10 to the 100 years te a o theini in mithiam te chuan an soi atir lama kan soi tak hetiang number lian tilang theitu kan soi kha inge ni tang le he khol siam tu hi Daniel De Bruyne ani a khol lam thil lom tak mi ni in match nen hian in lai chin na an nei moti mai tur khopa thiam ani nikum mars ni khat chonudar ni le minute somnga pani khan Daniel hian second look le ding on khata upa ani cham aloma pian chamlom rau rawa po chedang dai ve tak chu ani a pian chamlom nan he artist hian khol pakhat Google number tilang theitur asiam choka heti lai hian he transmission system hian Google number ron pe chuak tur hi chuan universe chunga atom om zong zong sat aitam he khol hi avir angai don khol changkang tak tia soitur chu anilova gear hi za omin an vai hian pakhat pakhatin anin som chho vek ane entirnan ama sabera wheel hi voice som iti virtuan adot chia som tu wheel hi voi khat a virtuakang atir bera wheel hi voi za iti virtuan adot chia wheel hi voi som aviranga wheel pathum na hi voi khat aron virtuak vele ang ti hian atir bera wheel hi avir tampo le anung lama wheel te hi avir chho ve zel don ti na ani chu heti lai hian ato bera wheel hi voi khat virtuak tur hi chuan ama sabera wheel hi Google khat zet ti vir angai dona chana han mu tum chu thil thei ani lo top mai asiam tu ti brain ngei po hian he khol hi adam chungin second khata voi khata chakin he gear hi ti virtuak thei ma se gear pakwana thleng bak hi avati vir mandon lo dam chung ka ti khan chol om mia lo ka soina ani chuti chu khol engam chak mangkhenga he gear ti vir thei tu hi mangta mai se Google hi athleng mai tur kan ti ngeyanga ima sela avir chak lutuk hi chuan a gear hi ai nei kholo thei don wangin
zero za avatlen ma hian he call hi a cheman vekang a chan na mu thei chuang si lo chu tangkai na ava lo ve kan ti mai thea he call ina ang tir pakhat chu Google number len zia hi ane heti lai hian Google hi mishing te number ngai ruat len thei ber ni tura langai mai su Google Plex hi 10 to the power of a Google ani a pakhat nuwa zero omzat hi Google ani to Google Plex hi lekhabua han print so tumma la lekhabu pakhata hian horob makta toy khat zel omponi se lekhabu 10 to the 94th power a Google Plex hi achuak thei chawang heng zong song lekhabu bel khom ri zong hi kan omna Milky Way Galaxy I hian ari tai dona he number len zia hi hetiang pa khi chuan han khai kin vak ngai na hi om to lo chuti chu Google Plex hi Khawvela number lian ber ani to mayangem alani mai lo thil pakhat entirnan Graham's number anti hi oma Google Plex tam zong isuang to thei chin pak ailet tam takalian alani kan chena Khawvela tanga kan mu phak chin observable universe chunga hian he number hi azia len thei to lowa ti hian Graham's number len zia chu ingai ruat thiam mai in arin om kan thil soi tak the ho hi chut thiam har sakhopa number lian te ania zona pakhat mizo tena number kan nei len per hi enge comment na lama khan lo soila video hi ingai na chong ani chuan lo like la video lo la da le zel tur i mai lo na turin channel hi ilo subscribe pop ton nia